Tharum thawhna leh invuakhlumna rapthlak tak a thleng leh ta. Awle Rumliana YouTube channel duhsak taka lo tlawh thin tute a hmasain lawmthu kan sawi a chibai kan buk cheu ni. Vawiin hi ni 18 vawkhniak zawn thla kum 2022 thawh tan ni a ni e. Thuthar te kan puan chhuah hmain thuhma tlem azawng han sawi ta ila a tha awm e. Kan hriat tlan theuh angin kar kal ta atangin tun thleng mai hian thuthar han puan chhuah leh video dah chhuah thar teh chiam Kenny channel lam hian kan nei hauh lova. Hemi chungchangah hian kan channel min duhsak tu em em tute pawn engvanga kan channel chu reh ngawih ngawih nge kan nih? Damlohna natna buaina kan tawk ta em mi? tiin phone call hmang meuh mai ten min rawn zawt fiah a. Mahse keini lam hian buaina emaw harsatna lampang kan nei teh lua lam a ni lo. Awle, kar kal ta ni 14, kum 2022, ni nga niah khan Pu Si Rophira, SDEO, kan naupan lai atanga kan zirtirtu kan ngaih ropui tak mai chu Pathian kohna chhangin He lei an chhe dawng rama hreawmna reng reng tuar ve tawh lo turin Pathianin a ang chhungah a lo seng lut ta a. Hetianga Pu Si Rophira kan chan tak avang hian keini channel pawh hian kan ui em em a. Amah hi theihtawpa kan sun ve avangin thuthar han siam leh puahchah kawngah te buaina kan nei nasa em em a. Tin, thuthar han la khawm turin Hetiang chhiatna kan tawh tak avang hian hun kan nei lova, amah sunin theih ang angin hun leh ni te kan hmang chho ve mek zawk a ni. Hetiang a nih chhoh mek lai leh UIMA ina hun bi kan lo thia kan lo tiam ni thum chhung chu kan hmang kim chauh a. Tunkar ni 17 kum 2022 Sunday vawkhniak zawn thla zing lam dar kua leh minute kha nga khan tlangval a teh a, kum 22 mi chu accident avangin a boral zui leh hlauh mai a. Tlangval a teh hi SDEO Pu Siro Phira nupui a nau fapa a ni a. Hetiang chhiatna rapthlak tak tak te kan tawn chhoh tak mawlh mawlh avang hian keini channel lampang hian heng chhiat tawk ta te hi kan sun leh kan ui em avangin Channel han kalpui a, thu thar han khawn khawm te, report fel fai leh mumal zawk han lak kawngah te kan hmu fual em em mai a. Chuvang chuan in mi beisei ang tein kan channel in thu thar kan han dah chhuak thei ta lo a ni a. Ngaithlatu leh kan channel rawn hlut thin tu te in mi hriatthiamna kan dil tak meuh meuh. Chutih rualin Pu Si Rophira'n a kalsan tak a nupui fanau chhungkhat te tin Tlangval Atea'n a kalsan tak a nu leh pa, unau, chhungkhat zawng zawng te kan Lalpa Pathianin thlamuanin awmpui mawlh sela, an hmun ruak te Lalpa Pathian chuan luah khat sela, an mittui tla an lungngaihna te chu hlimna mittuiah chantirin malsawmna tam takin an lungngaihna an ṭahna te chu vur let leh mawlh rawh se tiin kan duhsakna sang ber thinlung takin kan hlan mawlh mawlh a ni e. Awle, thu thar kan neih ang ang te ngaithla zui la a tha awm e. Report kan lak nain a tarlan danin vawiin ni 18, kum 2022 July, zing lam dar sarih vel bawr khan Seling khua Hmangaihzuala Hmangaiha Nausena kum 34 mi chu mi nu a ui re ngei nia hriat leh He thil avanga tharum thawhna a chungah thlenga na taka kutthlak a nih chu tuar chhuak zo lovin a boral tiin report chuan a tarlang. Awle, report kan lakna in a tarlan danin kar kalta ni 15, kum 2022 zirtawp ni ah khan Mualpui Salem khu Salem venga cheng Puia Laltanpuia kum 40 mi chuan A nupui uiretu ni a a puh. Hmangaihzuala hmangaiha Nausena tia an koh thin kum 34 mi Seling khua chu a nupui a bawhbet lai nge a hmu ni a insawiin na takin kut a thlak a, thingin a vuah a. He a hliam hi tuar chhuak zo lovin Nausena hi tukin zing lam khan a boral zui ta niin a tarlang a ni. Awle, report kan lak nain a sawi leh a tarlan danin Laltanpuia Puia hian a thianpa Nausena leh a nupuite hi Thuthlenga an lo inbawh lai a mit ngeiin a hmuh niin a sawi lang a. Hetianga a nupui leh a thianpa te lo inbawh lai a hmu ta mai chu thin urin na tak maiin a che zui ta a, a thianpa hmangaiha Nausena hi beiin na takin a hliam zui ta niin tarlan a ni. Hetianga inhliam leh tharum thawhna a chhuah leh a thlen tak avang hian rang takin Civil Hospital lamah Nausena hi lak luh leh phurh nghal thuai a nih thu tarlan a ni a. Tichuan Nausena hian he a hliam hi tuar chhuak zo lovin vawiin ni 18 kum 2022 thawh tan ni zing lam dar sarih vel bawr khan a hliam tuar chhuak zo lovin chatuan ram a lo pan ta a ni. Hetianga Nausena a boral tak avang hian Laltanpuia nupui pawh hian Nausena ruang zuiin Seling lam hi a pan niin a tarlang zui bawk. Engpawh ni sela mualphona thleng thei a nih avangin keini lam hian Seling lampang emaw Salem veng lampang hi biak pawhna kan nei lova, tunge hmeichhe hming hi tih pawh tun tumah kan han thai lang thei lo a ni e. Awle, report kan laknain a tarlan danin hetianga tharum thawhna a thlen tak avangin a zan la la hian Puia, Laltanpuia chu Police ten la in Police custody ah dah luh nghal thuai a ni a, tunah hian Central Jail lamah hun a hmang mek niin tarlan a ni. Hetih mek laiin tharum thawhna leh thihna hial te a lo thlen tak avangin Laltanpuia chhungte leh Nausena chhungte hi inbiak rem tumin hma an la mek niin a tarlang bawk. Report a a lan dan chuan hetianga tharum thawhna a chhuah leh a thlen hma pawh hian Laltanpuia nupui leh Nausena te hi a pasal pawh hian rinhlelhna a lo nei tawh thin niin a ngaih theih deuh hlek a. Hetiang thil hi a thleng chho ta niin a lang. Laltanpuia chuan hetianga a thianpa Nausena kut a thlak tak chungchangah hian a nupui nena tuthlenga an lo inbawhbet lai ngei a hmuh thu a sawi lang niin tarlan a ni a. Nausena hian a lu leh a taksa hmun dangah te hliam a tawk niin tarlan a ni a, tin kutthlakna hmanrua thing pawh hi Police ten an lak zui tak thu tarlan a ni a. Mahse an inluah lai hi Police ten tumah ina an luhchilh theih loh turin an kalh tlat thu a tarlang zui bawk a ni. Hetih mek laiin Laltanpuia nupui ve thung chuan Nausena nen chuan mawi lo taka khawsa an nih lem loh thu leh phone an inchuh a, chutia an inchuh leh an infiamna lama an inbawh beh lai tak chu Laltanpuia hian a lo hmu ta a nih zawk thu a sawi lang niin report chuan a tarlang bawk a ni. Engpawh ni sela kan police te kut a thleng tawh a, thil an inang tak chu a chin chhuakin an hai lang thuai tura ngai ta ila a tha awm e. Awle tun tumah hian Laltanpuia thianpa biak pawhna call record tun tumah hian kan rawn dah chhuak dawn a ni a. He video hi keimahni siam leh lak a ni lo a, YouTube channel atanga kan copy kan lak chhawn a ni a. He channel neitu leh video neitu te hian in mi hriat thiamna kan dil tak meuh meuh a, inrem tih zawng te a lo ni lo a nih chuan kan phone number 9612 201 979 ah te min hrilh hre turin kan duh tak meuh meuh cheu ni. Awle, heti a nih mek lai hian heng thu thar chungchanga belhchian dawl zawk te dah chhuah a tul lem aw tih kan han ngaihtuah vang vang a. Chutih mek lai mi chhungkua buaina te a ni a, tin hmeichhia hming hliau hlen der theihna te a nih avangin report changtlung zawk han siam a, khawtlang hruaitute han biak pawh hi tul kan ti ta lo deuh hlek a ni a. Hetih mek laiin news lampangah te thu thara a lo lan tak avangin thu thara an rawn dah chhuah ang chin chin hi keini pawhin a remchan ang angin kan han phuah khawm nawk nawk a, kan han siam rem zui ve ta mai a ni e. Ngaithlatu leh thlirtute In mi hriat thiamna kan dil tak meuh meuh a ni e. Vuani Vuani nia Lalthara ka nia hetah kan inah an pain a rawn sawi a a rilru nat thu a rawn sawi a kan inah chuan tunah an lo ui re leh a chu chu an pain a hmu a a hlap tih pawh min hrilh thutthleng an lo inbawh a a ti aw anmahni inah. Chu chu kan inah a rawn sawi chian avangin keini pawn engtin mah tih ngaihna kan hre chuang lo sawi ngaihna pawh kan hre lo keini pawn chu chu hrehawm ti deuhin nuam lo ti deuhin kan lo awm ve a ni. A rawn sawi chian em avangin engtin mah tih ngaihna kan hre lo. Tunah Nausena boral thu min rawn hrilh a, Nausena pawh kan inah awm kan ina tal nasa a ni. Aw Nausena chu a ui rena pa a ni. A chhan chu nachinah pawh a nutei ngei pawh rawn kal a kan inah. Chu chuan min rawn hrilh. A nutei ngei pawh pute ngei pawh rawn kal. Khawtlangin an buaipui lo tunah hian maw a chhan chu khawtlang buaipui theih pawh a ni lo. Civil ah a awm a, civil ah civil atangin an phur chho dawn chauh. An inngaihzawn rei leh rei lo chu kan keini zawng kan hre lo a, mahse Vuani nen chuan an lo inkawp tih chu a hriat chianna chhan chu an pa ngei pawn kan inah vawi hnih a rawn sawi tawh. An vuakna thing nen chuan lock up a awm tawh.